Awle, he tun tum chu kan sawi lan tak ang khan Tlangmawi khua ah mi savawm nena in sual nasa tak mai in tha then leh ta si kawmna kan nei dawn a ni. Lo thlir nghal teh ang. Awle, hei tunah hian Pu Vawnga thlamah kan awm a, ani hi savawm nena insual hrep mai nia tak takin hei an amah kawmna hun tha tak mai min han pe thei dawn a, kan lawm hle mai a, a tak tak a a tawn ram te pawh hriat a chak awm a ni, ih a hmasa lamin a savawm ai mah pawn a ram vah thin lai hun laia a chanchin vel dan engzat nge kah tawh tih te pawh kha ka inzawn hmasa tur a ngai la, chuan ih ram vah Hemi silai nena ram vah ah hi ih heng lai chuan a nuam em em ta a, mahse tunlai chuan humhalh lam hi kan intih hmuh tawh vain tumah hi han vak hi kan awm tawh meuh lo a, hei Pu Vawnga pawh ih han inzawm deuh nghal tawp tawp ta ila ih sa hi engzah nge i kah tawh i vah thin lai vel a i kah ho kha han hre phawt teh ang. Za sawmnga hi chu ka chuang ve tawh ang a. Chuan ani leh eng sa nge tam ber ang chungah chuan? Sakhi hi tam ber ang a. Sakhi chuan sanghal. Sanghal hian a dawt tak. Nge ramsa sakei chu a awm loh tur a ngai ila i kap kim tawh em? A sa hrim hrim ah hian heng lai a awm thei ang. Ti lai velah hi chuan hmuh pawh ka la nei lo sakei hi chu maw? Sakei tih loh ah kha chuan a sa dang kha i kap hlawm vek tawh em? Ka kap vek tawh. Ti la ti lai awm awm chin ah chuan maw ka vek tawh e. Mahse chung chu hmanlai deuh a ni tang a tawh. Chu chu a lo ni ta. Chuan han in han lut tawp ta ila kan tih tumah khan chuan savawm nen in insual a kha hei a thawm kan lo hre thin a. Pui riau mai chak an tia hei a sa hian ania tha tel mai tunah pawh e tha chu ngah dawn tih a hriat reng mai a. Engtin nge khalai kha a bul hrum deuh ten han sawi tawp mai teh i ram vah Kal chhuah atanga ngaihthat lo deuh deuh te i nei em amaw? Khalai in va intawn chhoh dan vel kha han sawi pawp pawp la karah han zawh ngai ang pawn ka lo inzep chauh ang, ngaithla tawp tawp teh ang. A ngaihthat lohna em em kan ka nei lem lo i Tuichang hi kal ang u kan tia hemi health worker a thawk ro tluanga hi te hi hriang amaw? Hemi nen ka u fapa lai nen Tuichangah zan khat lek riah tum a kal kha kan nia chuan Kan kal ta zel a, a sangha te pawh chu kg thum vel lai kha ka vawm thlu tawh a, ui kan hruai a, ka ui paruk vel lai kha ka hruai a, an han bauh thet thet a, Mara chu ka thianpa khan en teh ka tia, thi vawk lek kha lo nia maw? Mara chu. Chuan lawk, i ui hruai chu ui fing a mi? Ui fing ni e. Nangmah vulh vek? Aw, keimah vulh vek a nia, tual te mi ka han lei khi nia maw? Tha lutuk tak mai pahnih hi nia, seal lutuk. Chuan, ah, khitlai ram chungah khian ka han lut chho teng. Ni dangah pawh an awmna thin a nia ka tia. Kha ti khan an ni chu lui lamah sangha zawng khan an kal a, tlai lam dar hnih bawr vel chu ni tawh a, a sa an han beih hma khan savawm an han beih hma ka fing hnih vel an tan in tui chang atang khan. Ngaw lawk kan lo in zep lawk ang aw. I sa savawma chu i in kah hliam deuh tawh chu la ni lem lo. La ni nang mawle. Aw le, sa chu le kan hre chak zawk aw. Chuan tui chang atanga te kan chho kha Then mi hmun a awm ta ni, fing hnih vel a nia tui chang atanga lat dan ka maw? Fing hnih vel tih chu lo pahnih ang vel tih na ta ni mai a. Hlam sawmriat vel tui chang atanga hlam sawmriat vel bawr fing khat hi hlam sawmli bial nia an inrawlh lawk a nih chu. Then mi hmun a lo awm a, chutah chuan vahrit an bauh kai a kan kap kha an tlan leh mai a, ni dang ang bawk a sanghal tura ka ngaih avang han ti deuh hluk hluk reng se. Beru beru ka tia ka chho zel kha thaw bawchin leh Hei Sairil bawn pik inkarah khanin ka phei ta a ni. Ka ui kha mi dang ang chuan an ngam lo deuh sanghal a ni lo man chu aw ka ti a. Mar chu ka thlen chho atang khan an phur leh ta Beru ka tih rual chiah khan min rawn bei phei ta a ni. Savawm chu a. Aw min rawn bei phei ta. Chu tak chu a tin pawh tin lo hian tiang ka lo hawlh chil a ni zakah hian. Silai. Umm. Ka tia kan. A mu i thun sa vek ang a. Thun sa vek e. Tin ul bunah hi chuan ka rang ve hrim hrim a maw. Thun sa lo pawh nila ka kah hman tho kha ka ring a. In ak chhuak sa vek ka nih vangin. Kan hmet pup kha min rawn bawh nghal ta a ni. Min rawn bawh kha kan lum thla a, engtin nge niang meter ang zawng nge fit ang zawngin ka sawi ang aw, mau tluk vel tur hi chu ih Sailil bawn pik karah khan kan lum dun ta. Fit 20 vel bawr, fit 15 vel bawr. A ram kha awih ve deuh hlek avang khan. A chutia kan han lum thla chu Sailil hrui khan kei chu midal tawh avang khan ka ten zangthal zawngin ka awm ta maw, ka kap karah Sailil kha a awm tlat avang khan ka tho thei ta lo a, chuan ka tho thei lo tih kha a hria nge ni pawh ka hre lo a, kekawr thar vek, truck thar vek, pheikhawk thar vek bun ka ni vang khan ka tia ka mu zang thala kha hemi kan Mi rawn seh tura kha ka hemi ka tlang chhung lama mi seh tura kha maw? Ti lampang hian ka tlawh thla a ni. I a savawm lo chho a. Aw, a rawn thial tura tak kha. Ka ke hi chilh tlang ta tah hian khatiang thing nawk kha Ka lehlam hian ka tlawh thla leh ta. Mara chu a thin ur ngang tawh aniang chu hliam a kha a na maw? A ti lai a zakah hian ti hian ti hi rawn chhuak pur pur mai a. Chuan chu chu a hliam ei tih chu i kap hman tihna a mi? A kap hman i, ka kah hman avang ka kap chiah kha ti hian mi. I duh lai takah chuan i kap bik lo. E, ka kah hman ni tawh nang rang lutuk a maw? A zak dawh ni si lo hemi a dul puar vel a kap ka ni vang lo hawlh chilh ka nia. Ka silai kha paih thla chuan chu kan lum dun ta kha a nia. Engem tlawh thla kha a lungawi si lo va, a hram vak vak mai bawk si maw? Hlauhna pakhat mah hi ka la nei chuang lo a, chutah chuan heti ni chuan min seh hrep dawn ni hi a ka tia. Seiril kha ka kap karah hian a awm tlat bawk sia, mihring te chu kan haw a maw, kan chak lo lutuk a ni. Tichuan ka lehlama kan tlawh thla kha Hetlamah khan rawn ei leh rawn seh leh kha a tum ta. Mahse chu chu ka dang hman lo. Tiang lai velah hian min rawn thing ta nawk nawk mai se het lampang ka kena lampang chuanin ka tlawh thla leh tho a. Chuan a la lungawi chuang lo tiang lamah te hian mi seh a. Chuan hetlamah hian mi rawn seh leh bawk a. Mi seh zawh rual chiah nia a thin nat hma khan ka tlawh thla leh ta. Engtin tin emaw ka ding ta. Ka ding kha. Ka ipte puia va hrit kap ka ni vang khanin ka va hrit ah khan ka chem kha ka phawrh chhuak thei si lo, ding dun ka ni tawh a, sah tum ka nia. Mahse hetia min rawn en ding dun reng kan nih vanga hmun leh hmunah a hram tur tur bawk se, ka kut hi tiang ka pe tawp a, Ka seh sawm tir vek ang ka chem ka phawrh chhuah theih loh chuan ka sat lu mawm em mai tih rilru kha ka put a. Chutah chu mi rilru chu fim vek i buai miah lo a ni maw? Na pawh ka ti lo reng reng min sehna kha maw? Chuan a a thu hnu hnu a khatia sah ka tum a a hram tur tur takah chuan ka ti chhunzawm duh ta chuang lo a, khatia kan lum thlaknaah khan a chho a ka silai te chu rap che lawp lawp a, inphawrh chhuak sa vek in ak chhuak sa vek ka ni vang khanin a Ka han pan chho leh a, ka tum leh chuan mahse ramsa hi an chak lutuk a maw? Muangte a kal a maw ka tih khan ka silai mu ka inthun fel a, tih thlawh bawk pik a nih vang khanin a kal liam ta mai a, ka ui chu bei rawh ka ti. Ka beih tir zel a, fing khat vel chu ka va chhui leh tho a ka inhliam hnuah chuan. Mahse ka ti lai vel a rim ka rim kha a thang lutuk a, thisen chhuak tam bawk si kha maw? Chu chu Ka ke kha rawn na ta. Kan en chiang chu a ka kekawr zawng zawng hi lo ṭek vek mai he lampang hi tiang tlâm nen a kei hi a ka inhliam na viau nge mawn le ka tia hetlai kan en chu a hei hi kei kut zungpui tiat tiat hian in a lo kaw chek chuk mai maw hei han en ula a dam tawh a hei hetiang lai bawr vel te hi nia. Hei hei hetiang lai te maw hei hetiang chilh tlang na hetlam hetlam hi lang a dam deuh tawh a ni hi hetiang Rei rei tawh a tawh tuna mi hi nia i hun kal daih tawh mi a nia avangin hei a dam tawh vek ta a hmuhnawm tur a kha awm lo a ni helai tak kha chu. A savawm te chu maw I zurin tap chak zanah chuti khati an tih te chu ti mai mai nia, keini mihring in a hneh chi hi ni lo reng reng Pathian siam a nia, an ke pahnih an kut pahnih ke leh kut an hmang ve ve thei a, mihring te chu kan hmang thei lo ding chung kan nih vang hian maw. In va inbeihna kha a chet tlat thanna ram kha lo ni dawn bawk si a, nang ai khan a hre chiang fe a maw nia nga tawh. Zan thim a pawh buai lo an nia maw. Chuan chutah chuan i A nih leh nangmahin i ni haw thleng that nge ni khalai vel I thisen a chhuah tam chuan lu hai emaw han chauh te kha i nei lem lo ami? Khalai kha Chu engtin nge khua i thlen? Aw chu ka naute pahnih ka thianpa ka nau kan fapa tuichang a awm li hnawk kan ti mai a chutah chuanin an awm a ka zuk phone a an sangha zawng khan tui khawp a mahse phone rian an hriat takah chuan An han la a, signal kha chiang bawk si lo a, ka inhliam tih kha an lo hre fiah ta a, silai ri te pawh an hriat avang khan a rang a rangin an rawn tlan chho a, ramhnuaiah chuan a ka thianpa hi a chak ve hrim hrim a ni pawh ka pawthlang che thian a tia ka tuk ki u la maw mahse vawikhat mah ka inpuak tir lo November thla A nia fur hei tui kang tan tirh vel. Min pawt thla miah lo a fing hnih vel chu keiin ka kal thla ngar ngar a, tui ka dai kai a, tiau pho ka rah khan a hrehawm ber na ka ti ber. Tui han dai kai chiah tiau pho kan han rap a hetia kan han rap kan kal leh tur chiah kan tang kha a na ka ti ber a, chuan khaw lamah information kha an lo han pe a. Kan rawn zawn dawn chen chiah ka ruh phurh khawp a zawn kha ka zak a maw? I hrianga ngen tiang nena kan inkal pawhna tui chang khuh a tui chang atanga tui bel chhu atanga ka inhliamna khu kal ta darkar khat kal vel a nih ka ring a chumi chu ka rawn kal chho thak a chuan kan khaw lampang khuh fing khat vel ka rawn kal leh bawk a. Chutah chuanin mi zawn tur khan an kal ta a. Mi zawn lo sela chu thisen kha chhuak hnam anga tum lo deuh khan lu hai ten ka tlu mai thei. A thi a kha reh thei si lo a maw? A hru za hle mai. Chuan ta tang chuan ramvah han sim phah deuhna emaw han hlauh deuh ri deuhna te i neih phah em? A ram bah hi engah mah hian ka ngai lo, hlauh phahna tur khawp nan tih khatiang kha ka rilru a awm lo, ka mumangah pawh ka mang ngai lo hrim hrim. Chuan i ania i kan sawi bel leh zawk duh chu i tha ve deuh ka tih i chapo lam a chapo lo hle in ka hria hei Pu Vawnga hi an inah kan lut hmasa a tunah hian i a kawngka lu chung vel emaw salu han tar kha ka zawng a pakhat mah a awm lova i Khang te pawh kha enge a chhan kha enge salu kha i tar duh miah lohna chhan lai kha hriat ka chak riau mai i khalai a te. A, i keimah ngaihdanah chuan salu tar ho hi chu chapo deuh rilru ah ka ngai a maw? Tul ka ti hran lo. Mahrawh chu min an lo ngai hlu nih chuanin i ka sawisel chuang lo a maw? Tunlai chu. Engatan ah mah ka hmang tangkai lo kei chuan. Tunlai chuan I rei ramsa humhalh lam te, nungcha humhalh lam kan kalpui na tawh a sorkar lam te pawh mi kan fing chho zel a, khalai lo tar dul kha chu hmanlai deuh aw in ngaihsan hun lai te pawh kha awm ve a, salu han khai tam ngaihsan deuh hun lai kan pi leh pu te lam kha a ni ta tawh, chulai chu salu kan zawng deuh kha a awm si lo a, a ropui ka tih ang reng riau mai khalai te kha i kan hre chak mai mai ngaihdan ah kha chuan I savawm chu in va bei zui leh em khami a hliam kha in va that tho em tih lai kha hriat tlang lo lo va chak awm ve. Aw a tukah khanin thil a ka zuk lak mai khan tum a, kan pasal tha hei bula teng te ka u te chu ka thianpa pa te pawh chu an tel a, An hmanhmawh lo tuk lam lam a hla siah a, a thih hi chu ka ring khawp a, hawn lo chuan an rawn haw ta, thi lak a zuk lak mai tum khan nia, hing eng zat vel ngan chhui erawh chu ka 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 chiang chiah lo a, a a thih chu thi dawn hrim hrim. Tin ka silai mu hman a kha khami ka kah khan khawl thun zen pangai hi Ka duh tawk lo a, a ze a khawl thun pakhat a mi a zen kha a zat ve ang vel kha ka thun belh ta a, chuan Thawkna dawn hle mai. I SG chu LG LG pali ka thun a, pui pakhat ka dah bawk a, kha khan a thuai vek ang. Hmun leh hmun a nawr chilh. Theih kha ni lo hrim hrim a tia nawr chilh ka nih vang khanin thi lo chi ni lo. Chulai chuan han let leh ta ila khalai khan ni tur. Tiang ka nawr chilh i ti ta a, savawm chuan kut An hmang thiam em em a, a lo beng per daih lo mi. A ben per lai kha ka hre lo hrim hrim ka silai kha maw, ka vuan tawh lo kan lum khan. I chumi i kah puah hma si chuan a lo beng per lo. A beng per hman chuang lo, ui kha paruk an nia maw, ui ui ber kha a rawn bei ta a ni. Chuan kei chu lo inring sa ka nih vang khanin tihang ka lo nawr chilh tawp ta, a puh rual chiah khan ka silai kha mi paih thlak sak nghal. Chu chu lo ni ta a ni leh hetah khan an let leh ta ila i sawi khan khatia In an inchai thla i ke vel an seh an thing deuh rauh ah khan i engtin nge amah kha kal daih. A kal daih na chhan a kal daih Ka hre ka hre lo a za ngai te pawh ni mai thei a maw tin ih ka ke kha a na ka la ti lo hrim hrim a mi seh leh dawn pawh ni se ka hmai vel a rawn thing a nih chuan le thu hran a nia rei tak chu kan la inbei ang ka ding tawh tlat a. Chuan a rawn ding ve mai bawk a. A ding e, kei aiin a ding hmasa a din hnuah ka ding cho. Chuan i chuti lai chuan i tut chung chu rawn bei zui lo che mi chu lai tak chu min seh zo, min seh zo ka tlawh thla kha a ding ur a kha mi rual chiah khan ka ding ve. Rang lutukin nangmah kha i che nghal a, chuan chu chu lo ni ta tawh. A pui dawn riau mai a, mitthla khan ti vel a pik karah a rap thlak te pawh ti ta ila chu chu lo ni ta umm. Khami i din leh khan in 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 a a kalsawn tuk mai tihna a ni. Aw chu kan ka ding a, kan ding dun kha a hram ta vak vak mai sia ka kut kha tian seh turin ka pe tawp. Kei ai hian ti hian chho zawng deuh hian maw ka en. Chu chu i kut chu rawn a rawn la tawh chuang lo va. A la chuang lo e, ka lehlam a chem a sah tum kha ka nia, chuti lai vel chuanin a thu hnuh hnuh a kal chho mai. Umm a nih chu chuan I hei sawi kan hriat thinah chuan hmai hi a tum thin a ten tih ta i kan lo hriat dan chuan i chutah chuan i hmai lam kha rawn tum bik a nei hran pa lem lo ami. A ka kut a ka hliah khuh vang kha nge mi hlau ve deuh tawh nge niang chu ka hre lo a a duh tawk mai kha chu nia hmai hi chu tum duh khawp chuan ti. Nia hmai seh hei sialhawk ah te pawh Remchan chuan savawm nena inbei kan nei a, chungte pawh chu kum upa putar a ni tawh a, a rem chu kan la kawm a, chu chungte phei chu seh nasa em em ta a ni. Chuan a savawma chu i i hmai ram rawn tum miah lo ah khan kan ngai deuhin sawi khan hmai lam kha a tel lo deuh tlat avang khan amah Ka ti a, amaherawh chu i himna tur zawk te pawh kha lo ni lel Pathian remruat tak te pawh a ni thei a. A van nei thlak khawp mai. Chulai chuan savawm chu in hmu zui ta lo hrim hrim a reh ta vang vang mai a. Ka kal thei tawh bawk si lo va, a zuk chhui zui a te kha a an chhia va ang reng bawk sia kan duh tawk ta ringawt a. A ni lei chhui leh chak hrim hrim ang chu tih lai chuan. Chak e ka kal chak lutuk kal ngaihna awm si lo lawng ka tan kha chuan maw. A hlimchhawn vel lai na hauh lo kha a tukah phei chuan A na viau tawh tur kha han ngai ila turu hle mai hei Pu Vawngei amah hi mi chak tak hi ni hrim hrim hei a phian pawh a tha a tiang khan a savawm nena inbeih chanchin hi ti tina hian kan hriat thin a nia hei amah ngei mai kan han zawt a hmai chhanah hun tha tak mai kan nei kan lawm hle mai hei tikhan thil hran hran nakinah i tlang mawi khua ah hian a khaw ramah hian ngiau ngiau thing lian lutuk mai a awm a chungte pawh chu a ho hian Remchanga kan la en thei turah ngai ila kan la hmu zel ang a, i khalai te kha tawi tein a len dan kha i a tak kan tih lam theih hun hmain han sawi zui thin lawk mai teh khalai a inzep zawk teh ang. A len dan hi ni e, a bula kal khuan a lian a ni tawp mai ni, han belh chian khuan maw hetiang en mai chuan a va ho e an tia mi hian mah chutia an kal kual han kal kual hian a lian tual tual a lian tual tual en ringawt mai ni, 22 hi Tang ta ila. I a kung bul atang a te a fit 12 ah. Aw, a tlu zawngin chartin anga chhuah dawn ta angin maw tikhan a khawi lam zawk nge kan kit thlu ta ni. Fit 12 khan tan ta tho ila a khawi lam zawk hi nge fit 12 niang aw tih tur a niang a len dan a chu maw. Remchang awm chuan i a tak takin chu thing pawh chu kan la rawn hel kual turah ngai ta ila tha nge. Kei pawh ka kal ka kal a, i a va ho em mi hian ti hian an an lawm viau ka ti a mahse vawi leh khat a khatia zuk kal chuan a lian miah lo i mit mit a khatia han kal kual han kual an en belh chian khan a rei tulh tulh a lian tulh tulh a ni. Kinah i hovin a tehna nen maw i tep Measuring tape kan ti dawn nge aw hetah a meter a pawh sei thei deuh nen kan la hel kual tur a ngai la. Tunhnai hi kal hun lai ber ania khua tha la i fur hma hian maw eng rawh ka la hruai ang che. Ne kan la kal dawn nia e a ropui khawp mai lawmawm e kha hun tha tak mai min pe chi bai hiat eng hei la him dam viau mai leh la savawm nen a inbei tawh ania tikhan a tak takin hmun leh hmun ah khan hmuh a ngaihsan awm bawk a ka tih zawng khan i leh phawt rawh se. Leisekawr Leisekawr Leisekawr.